chỉ bây ule tun trung mặt chuan tun lai kan man lar em mai LED bulb chia siam dan kanon tilang dor ani LED bulb hi ato phiana he a cheve du viau tho box ya chu wangin a thar lei lawa repair dan kanon tilang dor ani chuan ngun dewin min lo en sak le ula like te subscribe te kha thei ram chuan min lo ti sak le don nia tun tuma hian LED bulb chia siam dan karon tiang do na lo thirang o ti chuan kan man rom mo chu heng te hi ni a e pakhat na chuan hei holder ania pathina chuan bulb chia khani le mai ati chuan holder chu kan an fit chinanga karena kan an vidlu ta mor khamo ti chuan bulb tha hin kan test phot do ni hi bulb tha ania LED bulb ania a thalai khania hi kan an test anga ti chuan karen kal le kal lo kan themai do ani o hei ayang thea ti hian hei eng khop me o ti chuan a thalo zok hi kan an vual le chin don ani o kan an vuah chin hei eng thei tlat lo mai hi siam ngai chu ani chuan bulb hi hemi a pon var hi a en nala hi thlona nga ya hian kan han Chhe manga o khatia chem zo kan chemte mor zum chemte phek mor zum hian ti hian ka karta a zoi te in fiang khur takin ka kara tiang hian uluk taka kartur ni helai hi chan chu karpe pal khaule memme tin han chem pe chon sare uphian le nga la hi uluk takin kan tianga chuan kan kar hong kwal vek don ani ti hian o tiang zel hian haralo hian in lo ti ve do nia hemi hon hi chem sat lo hi chuan ram ve riwa kar ke ol khop mai o ti khan hong ta chung su he ti zong hi ni tuna kan muang zong hi ni LED bulb hi paruk vela lo om ve a ti chuan a chelai chu kan jong chuak don ta ni entin nge chelai chu kan jon chuang le ti chuan a mor le ram chu karen a kan an vit le a ti chuan karen chu ron chukla eng tamia lo mai hei mulpo na man ruwa kha kan man rom mo tur chu ni he tiang hi man mulpo na man ruwa kha khan LED bulb te mor chu kan an chepa ti chuan a chelai kan che fu chuan ron eng mai do ni o tuna hian chelai ka che fu chi a ron eng pap mai a thalai che kha chuan a eng pap thei lo o a chelai che chi na eng chu kan threng don ni o a chelai kan che fu chuan ron eng mai LED bulb mor kan che na tur kha han en khan a in soldering na lai ton khom ve kha ta khan suk che tur ani juk che fu lo chuan a eng a hriat te kha har ve mo ti chuan hemi LED chelai te hi kan kar chiang hemi chemte morin kan juk vit khokanga ti khan khok du em mai ni ti chuan khulai a chung khu noi khon thira lo oma chu zia thap tur an ding khan zia thapanga chan chu soldering anom nan khan kan zia thap don ani chemte mor zum hian ka zia thap mai sera ting hian kan faida win kan tianga ti chuan kan soldering ang o ten soldering kan fita
khalai a chelai tak kan zia thaplai a khan kan zuk bel don ani khan kan bel ta a kan te sang eng theng e thei lo ko mor hi kan vit lenga karena bukhan eng pup mai hei eng ta pup mai eng thakop mai ti khan na thader mai ni bulb khat chu na kim lowa amai ro chu a eng tuk tho ni mai na uat a hiam lek ti na ni chu ti chuan hemi hi a morami kha kan chin lenga ti hian kha ni mai ni a morami hi char vele mai tur khan ni a hot glue khan ka char mai thina chan chu hot glue hi poilo hot glue ron ti tui khop hian a teng bal bia sangai lowa chu wangin hot glue hian char nge te mem ani tin siam le du te pon thlon te pon nu ma han siam sat khan anem le mai a hei hot glue gun ni a ti chuan kan char to ani ti chuan uluk takin kan charang tiang kan an vuata a nget lutuk ti hian nget lutuk ringot eng malu theilo thal tuk tikhan bulb tra kan nei ta der mai cheng zani chuang kha kan save ta tuna chuan na lei kan ngai le thalo mo din lo ti ve nge nge do ni teng hian kan an test lenge tha eng ta pop mai pai mai tu kha ti hian tharang mai kan siam le ta ni chu isun hei hi pakhat ani ve thung ta hei pakhat jok hi na jina kan siam that kha ni a philips ve ni ma ro chu ming hi pakhati ujala india puma di bulb kan ti deuh bik kha ni hengi chuan china kan tiang khan karen kan pelenga ma se eng theilowa a chhia ni mulpo na bok khan chelai kan zong lenga kan an chep le den don ta ni a chelai aron eng le meng kan ti khan ma kan so yang chi khan thing kan an chep china a thalai che chun eng ve zik zika tereu te hian a chelai che fu hian eng sok zera ni pakhat chia che ka ma bak ta a chhe nge tha chu hriat meng pakhat che ka ma bak ta kan chep chinang de zok mai pa che fu che lo che fu wa har ve fu tai khalai ngei kha chelai chu ni a sir ber hi hei hemi thlang ber hi chia hei hi chemte mor zum hian kan vit khok le meyang ka vit khok le ta amang bok khan kulai thu kan ziat thap lenga chemte mor zum hian soldering kha duam deuh leka soldering kan ti salenga chuan kulai khon kan bel le ang helai a chelai tak hian soldering kan bel le don ani kan bel zo le ta ke chuan kan test le don ani eng ta pup mai eng le ta pup mai tha kan nei le ta ti kan pani
bulb tha pahnih kan nei der mai sum kan save le teuh ta he ma mi kha ni a